Kan channel min thlir sak tute inzavain chu bei kan buk leh vek a che u. Vawiin hi October ni 29 2024 a ni a. Pu Lal Nghingloa Hmar Sport Minister chuan kan ram damna turin damdawi kha kan mamawh a ni a ti. Sinung Hills Council General Election Campaign kal zelah vawiin khan Pu Lal Nghingloa Hmar Sport Minister chuan Sakawrdai Vaitin khawpuar leh Zohmun tlang dung a tlawh a, hmun thenkhatah public meeting neiin Pu Tetea chuan kan ram damna turin damdawi kha kan ei ve phawt a ngai a ni a ti. Pu Lalnghingloa Hmar, Sport Minister chuan ram leh khawtlang bial chhung inrelbawlna hruaitu inthlan a tul thin a, Sinung Hills Council tan pawh hruaitu kan lo thlang tawh thin a, amaherawh chu vawiina kan hmar tlang dung dinhmun hretu chu mipui kan ni a, hmasawnna tur kan ngah hle in ka hria a ni a ti a. Tun tum inthlanna Party pawh sawi lova kalphung thar mipui sawrkar nena thawk dun thei tur hruaitu tha tak inthlan chhuah ngei ka beisei a ni, a ti. Pu Tete chuan sawrkar hi a inthlak fo thin a, sawrkharna kan chelh tir atangin vawiin thleng hian zpm sawrkar fawngchelhtute zingah corruption-a hmingchhia kan la awm lo hi Pathian hruaina a ni, a ti a. Thil awmawm tak pawh a ni a, Tin, aikal lak kan tih tawp chungchangah pawh thenkhat tan chuan kan thil tha tih hi phurrit a tling ngei ang tih pawh kan ring. Mahse, sawrkar danah aikal lak theihna dan a awm lo va, dan lo anga hun rei tak kan lo kal tawh avangin ngaiah kan lo nei tawh a, chu chuan ram hmasawnna kawng tam takin a dal thin a ni, a ti a. Zpm chuan hun rei tak sawrkar kalphung dik lote siam that tumin theihtawp kan chhuah mek a, mipui pawh chhel taka kan awm a ngai a, Damlo ten dam an damna turin damdawi kha an ei thin ang khan kan ram damna tur pawhin damdawi kha kan ei ve phawt a ngai a ni, a ti a. Chutianga kan ram siam tha tura zpm sawrkar tha ti chak tur leh Hmar tlangdunga mipui ten lei rem kan lo rah ve theihna turin zpm party leh HPC tang dun ten kan ti te duhawm tak tak kan rawn chawp chhuah te hi min lo thlan thin sak turin ka ngena chu tiin vawiin public meeting ah hian a sawi a ni. Vawiin khan mnf Media and Publicity Department thu chuan thuchhuah siamin zirlai tam takin an mamawh leh an inngahna scholarship sem chhunzawm lova a khailak ta hi Mnf chuan pawi kan ti tak zet a, a changtu Minister ber chu che chhuak lo va, zirlai pawl chet chhuah ngai a awm a awm hi thil zahthlak tak a ni, an ti a. Zirlai pawlte hmalakna anga sum pawh Central atanga release a nih tawh laia a dawngtu tur zirlai mamawh ngawih ngawihtute hnena sem chhunzawm a la ni lo chauh hi sawrkar inthlah dah vang liau liau a ni. A rang thei ang bera zirlaite hnena Central atanga an sum dawn tawh hi Mizoram sawrkar hian pe chhuak thuai turin kan phut a ni, an ti. State sawrkarin a tum ve tur a tihfel har avanga zirlai tawrhna hi chinfel thuai chingfel thuai turin kan phut a, mipui hnena inthlahrung hauh lova chhia sang tak tak an lak belh laia a mamawhte hnena pek chhuah tur an pe an pe chhuak hreh tlat hi Mizoram sawrkarin mipuite leh zirlaite a ngaihthahzia a ti chiangtuah kan ngai a. Kan sawrkar hotute anmahni hamthatna tur inhaivur kawngah zak miah lova chak taka hma an lak laia sum leh pai an sen teuh teuh laiin zirlaiten an chanvo hun rei tak dawng thei lova harsatna a hmachhawn leh an zirna kawnga tibahlah thei tur zawnga sawrkar inthlah dahna hi kan dem tak zet a ni tiin vawiin khan thuchhuah an siam a ni. Vawiin khan Mizo inneih inthen leh rokhawm dan ennawntu Review Committee chu an Chairman Pu Zamhmingthang Ralte, Additional Secretary, Law and Judicial Department hovin Secretary Conference Hall-ah a vawikhatna atan an thukhawm. He dan, The Mizo Marriage, Divorce and Inheritance of Property Act, 2014 hi Law Commission kut chhuak niin Mizoram Assembly chuan kum 2014 khan lungrual takin a pass a, Ni 13 thla ni 2015 atanga atang khan hman tan a ni a, he dan hman a nih atang hi chuan Mizo kha Semerolo kan tih fo kha hman a rem tawh lo a ni. Kum sawn dawn lai mai hman a nih tak hnu hian siam that ngai leh siam belh paih ngai te a la awm a, mimal leh pawl engmaw zat atanga rawtna lo lut te en fel turin Mizoram sarkar chuan he Review Committee hi ni 11 tlakua 2024 khan a din a, an report hi kum khat chhunga thehluh tura tih a ni. Chairman Pu Zamhingthanga Ralte chuan Mizoram Kohhran hrang hrang ten inneihna an buatsaihin he dan hi an hmang ngei tur a ni tih lan nan inneih certificate ah an tarlang ngei tur a ni, a ti a. He dan tlawh chhan lova inneih te chuan he dan in a hamthatna hrang hrang a ken tel te chu an chang ve thei dawn lo a ni, a ti bawk. Chuvangin he dan la hmang ve lo Kohhran an awm chuan hman vat a tul thu a sawi a sawi a. Heti rual hian Kohhran hrang hrangin inneih sawngbawl leh inkaihhruaina an neih te Nek buai lo zawnga he dan hi siam a ni a, chu chu sawrkar duh dan reng a ni, a ti bawk. He thutkhawmah hian Mizoram Kohhran hruaitu aiawhte, Central yma, MHEP, MUP leh Women Commission aiawhte bakah mithiam sawm bikte engmaw zat an tel a ni.